Dingdi par bung lina ziaktu Venpuii. Nizan lama ka thawmhnaw tih huh ka spin laiin pindanah U Ziri rawn lut a, inleng ka neih thu rawn sawi chuan Bawihtei nih ngei ringin bak lengin inhnuai lamah ka tlan thla a. Thutkhawmna pindana hmeichhe pahnih lo thu chu an tukhum chauh pawh hmu mah ila tute ngen nih ka hai lo khawp. Mawitei lo sawm tel nachang reng reng ka lo hre lo va, Bawihtei chuan a lo zai a nih ka ring. An bul ka va thleng chu kan inkuah deuh chuk chuk a, an bula awm chu hahdam thlak ngawih ngawih. Nizan chu i insawhna em? tih chu Bawihtei hnen atanga ka zawhna dawn hmasak ber a ni. Na lo ka tih tawh kha min ngaihtuah suh, a hnung a ben thak thak pah chuan ka ti a. Chu veleh Mawitei chuan, A ngaihtuah lutuk che a, min rawn bia a, lehkha pawh zir thei reng reng hleinem, a lo ti a. Chutia keimah vang mai mai a lehkha zir lo chu tha lo ti hle mah ila, ka hau vak duh ta bik lo. Chutia kan pathuma kan ti ti laih laih lai chuan Nuthlamuani chu an pindan atangin Abigail-i nen an rawn inzui chhuak a. A engamah hmain Abigail-i chuan min han melh rum nghal deuh thawr a, a ve leh ngawt thin hian a. Ngawi rengin an pahnih chuan an inzui chhuak a, an chhuah rual rualin an va han sual hmel em em, U Eliza nu bula kal khan a melh rum lutuk che, a pa pawh hi a ti awm ang lo reng reng, tiang chhungkaw mi leh sa han inneih tir. Bawihteiin a ti nuah nuah. Ka sawi zui pui duh lo. Mi ngaihtuah pe na chi ni a, ka sawi pui nih chuan ka nu beng a thleng ngei ang a, an ni thleng thleng a rilru hah leh hrehawm a siam chu ka duh lo a ni. Tui in tura Bawihteiin choka lama pan chhungin Mawitei chu ka rilru kap rengtu pakhat Nathana zu in chungchang chu ka hrilh a, kei ai ai chuan mak a ti. Zawhna ka lo inzawh ve tho, mahni leh mahni pawh chhanna ka inpek theih loh zawhna. Enga ti nge? Tih chu vawi engzat nge min zawh hman ang le? Inhmuh leh chu kan tum a, ka hriat ve leh ka hrilh ang che. Ka ti ta rih. He thil hi chu kan thian thum inkar bik a ni a, Bawihtei lo hriat ve kha a tul ber rih lo. An ei tur rawn ken te chu kan ei ho a, U Ziri pawhin min rawn zawm ve bawk. Hmeichhe tawng duh tak a ni bawk nen Mawitei leh Bawihtei pawh chuan an nel hma khawp a, kan pathum chuan U Ziri titi ko tlangah kan dak thap. Chutia kan tlei em em lai chuan rin loh deuh maiin inchhungah Zosangliana a rawn pen lut a, a rawn lang thut chuan min ṭhawng ngang mai. Amah lah chu hmanhmawh em em leh nghal. Ka lo thu hle hle lai chu min rawn panin min lo zui chho rawh a rawn ti nghut a, engmah sawi zawm loin inchung lamah a chho leh daih. Bang bo deuhin ka zui chho a, thil pawi tak thleng a awm zawk em maw ni dawn ni? Pindan ka lut min hmuh rualin Insiam rawh a rawn ti nghut a, teh daih chuan engvangin thaw hawkin a chek deuh hluk. Zawhna hi ngah thin lutuk lo teh, hmanhmawh la insiam vat rawh a sana bih vut pah hian a ti a, inleng ka nei tih a hre ve reng sia. Inleng ka nei enge khawi min hruai kawi leh ngei tum? Ka awki ah chuan ka ninzia lang thei. Minute sawm hun i nei, i insiam duh lo anih chuan tiang khan min rawn zui mai rawh. A lo ti leh daih. Chiang taka thil sawi hi engati nge maw harsat em em mai le? Engvangin nge ka zui ngawt ang che? Thu hi min pe kual reng lo teh, a ninawm, ka ti hlak hlak. A thuhnuaia awm reng hi ka ning ngawih ngawih tawh. Hne awm lutuk, ti hlukin ka wardrobe chu va hawng a. Engei tih? Tia ka va kal hnai chu ka kawr fual phiar var chu min lo hmeh bel rawk rawk. Hala, Minute sawm chhungin rawn inpei ang che, luhlul i chhuah lui tlat a nih chuan hre rawh, tih luihna hman ka hreh dawn lo a nia, tiin pindan atang a chhuak hmiah a, ka va han kham tak aw. Thawk chu am thei ang ber a lahin ka kawr chu ka thlak ta nge nge, luhlul han chhuah ngawt dawn ila, a sawi ang khan tih luihna hman a hreh leh dawn hauh lo. Bakah, inhnuaiah bawihte ila awm ve reng a, Zosangliana hian a tih tawh loh chinah chuan zah pah emaw han ven thawn vak a nei bawk si lo. Chuvangin tha taka a thuawi chu a finthlak rih ber. A thawmhnaw min lak chhuah sak ka hak hnu chuan pheikhawk pum bunin bag ka ak a, ka hmaiah chuan sunscreen bak engmah ka hnawih lo. Pindan kawngkhar ka hawn chuan kawngkhar bulah a sana bih run chung hian a lo ding a, min hmuh rualin ka banah chuan a rawn man lawk a, inhnuai lamah min pawt thla leh nghal dawr dawr. Kawngkhar lam pan tlang mai tum chu ka inleng te saw engtin nge ka ti nga ka lo tih vang chuan a ding dat. Thaw halin thutkhawmna pindan lamah min pheipui leh a, ka kut a vawn reng vangin a tihna lam lamah chuan ka zui mawl ve tawp. Chhuah lawk kan ngai, a va ti deuh tawng a. An chhanna pawh ngaichang zui loin kawngkhar lam min pawn pui leh nul nul. A chang hi chuan a rilru hi a kim zan lo a ang ka ti thin. A thu duh lutuk te leh mi zawng zawng thuhnuai a tum te hi a mak hrim hrim. A motor bul kan thlen ve leh lut rawh ti supin driver seat ah chuan a lut a. Inhum ruh teuh chunga a hnunga luh mai ka tum chu a hmaah A rawn tih leh vang chuan tum deuh bur chungin a hma kawngkhar ka hawng a, ka thu lut chiah. Kawngkhar pawh ka khar fel hma hmain a tlan chhuak a, eng nge maw hriata a hmanhmawh em em mai ni? Minute 20 bawr vel kan tlan hnu chuan pheikhawk min pek ni a min kalpuina kha kan thleng a, min chhang dawn lo tih ka hre chiang bawk nen eng zawhna mah ka zawt peih tawh lo. A chhunga kan luh dawn chuan ka mitah tak min rawn enin min en reng chung chuan ka kutah rawn kai a. Engmah sawi loin building chhungah chuan min kai lut a, kan kal pel apiang te mit chu keini pahnih chungah a fu fer fur mai a, ka kuta min kaih tlat vang chuan a nih ka ring ta ber. Mahnia min luhpuinah bawk chuan min luhpui a, mahni kha chuan a dawhkan bulah khan ama thutna tur bik revolving chair pakhat kha a awm a, mahse vawiin chu pahnih awm tlat. Tah khan thu rawh, pakhat zawka thut thlak pah chuan a ti a, engti turin nge maw helaiah te min hruai le? Zawh tuma ka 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 ang chiah tiin kawngkhar chu an rawn kik a, ka bula thu chuan lut turin a lo chhawn vat. Chu veleh kawngkhar chu rawn inhawngin lawmawm an hma rawn hruai a, a hnungah chuan mipa pathum leh hmeichhe pakhat hi an rawn inzui lut a, Zosangliana chu ding vatin min pawt tho ve nghal. Inhmuh lohna va rei ta ve, i lo dam a maw? An zinga palian ber chuan Zosangliana lama a ban rawn phar pah hian a ti a. Dam, pakhat lah chuan bul deuh hian a ti a, a kut chu vawn let sak duh miah lo. Chu pa pawh chuan a kut chu la sawn riai riai. Chuan, a ni hi, tiin ka lam chu rawn hawi a, chu veleh ka bula ding chuan ka kawng a rawn kuah pah hian, Ka nupui a nih hi, a lo ti a, amah si chet a min pawt hnaiin ka sam chu ka bengah a rawn zep tha kher. Nupui neih thun sawi khan ka lo awi lo va, tak tak a lo ni maw? Tiin ka lamah a ban chu rawn phar a. Vawn mai tuma ka kut ka phar chhuah chu Zosangliana chuan a rawn vuan a, kan hma mi pawh chu a lo nui tawi deuh tak. Kan rawn kal chhan tak chu i hriat angin Ferita nena in contract chungchang hi a nia, ani thawhpui reng ai chuan kan bungrua kan lak thinna kha i hria ang a, amah khan thawhpui che duh a, an pheikhawk siam chhuah reng reng hi a tlawm a, Ferita nena thawh dun ai chuan a hlawk zawk dawn bawk a. He lama an sum dawn a rawn zoh ve hi an thil chak ber a ni a, an offer hi i pawm a nih phawt chuan lawmthu sawi nan cheng nuaih khat lai an pe dawn che a, a tha tawk i ti viau lo em ni? Sofa thut thlak pah hian min che bai tumtu khan a ti a, a thusawi chu ka hriat thiam phak bak a ni. Nang i awm alawm, in thawk dun tawh a, a tawk mai. Zosangliana chuan a ti ve leh a, chair ah chuan a thu thla zui a, ka ding hle hle lai pawh chu chair pakhat zawkah chuan min pawt thu ve rawk rawk. Kei chu ka la ti tir a, nang chu i tihna rei tawh a, hmel hriat leh pek chhawnna pawh i ngah tawh zawk a, ngaihtuah chiang teh Eliza, a tha thawkhat viau asin, titu chu nichina mi bawk kha a ni. Lawmawma ka va en chuan min lo en ve chiah in a rawn khi tha a, ka awm ve reng chhan chu ka hre duh. Inhnar dawt hi nuam thin lo va, mahse, tha zaia ka thil sawi hi min nawr luih nan hman thin in tum tlat niin ka hria. Chuvang chuan chiang leh fiah takin kan sawi ange, i thawhpui pa leh Ferita hi chu khaikhin thei an ni lo. Nangni chuan sum in ngaihtuah a, ani chuan thil tlo leh tha duang chhuak thin. Chuvang chuan in offer chu a vawi tam tak nan ka hnar leh ni teh se, rawn kal nawn a ngai tawh lo bawk ang, tiin a mit chu a chhing hmak a, a va han sual thlak tak. Muang changin chu mite pahnih pawh chu an chhuak a, an chhuah fel rual rualin, I him e, Sawmzeli zawk rawn hruai se chu in innawr lui hawr hawr tawh ang chu. Nui kur kur chunga lawmawm an tih chuan mit la chhing reng chung chuan a ner sawk. Tikhan lo inkawm rawh u, a kut vai zeuhin a chhuak zui a, kan pahnih chiah kan ni leh tawh. Eng atan nge helaiah hian min hruai ka la hre ta chuang lo reng reng. Engti turin nge min hruai ka haw duh tawh a nia ka ti dek dek chu ti nge maw zawhna i ngah em em le a rawn ti hluk a mai mai chuan a ninawm Zosanglian ka haw duh i beng chheng a lo tih vang chuan ka ngawi ta hmak engvangin nge maw keimah ka kal mai lo ang le haw turin a phalna ka lak kher a ngai lo. Chair atanga thawh chhuah mai ka tum chu chair banah rawn vuanin chair chawp chuan a lamah min pawt hnai a, a la meng ta chuang lo. Ka rualin i haw ang, zawi sup hian a ti a. A tih chi loh hul hual, nin lutuk vang leh hrehawm tih vangin ka thi thei hial ang. Ka haw duh tawh, i rei dawn si ka lo va haw ang, hetah engmah tih tur ka nei lo. Ka tih laia a rawn meng chhuak leh mitmeng chu a thip tha rawm rawm khawp mai. Engtin nge maw i tawng reng peih thin zawk le? Ngaihtuahna ka hmang mek a nih hi, a ti ram ta hmak a, ka chhang zui ngam tawh lo. Ngawi rengin chair ah chuan ka thu a, minute 20 zen zawn ka nghah hnu chuan min hawpui ve leh ta hram. A office chhunga kan inhnial bak kha chu haw kawng thlengin kan inbe ta lo. Inchhung ka lut chu u Zirin min lo chhawn thuai a, kan chhuah hnu lawk khan Bawihtei te pawh an haw tih te min hrilh a, Zosangliana chu ka haw hluah hluah. Thil pawimawh deuhah min hruai chhuak dawn emaw tih laiin khatiang thil ho tak a ni. An tawng va ngaihthlak leh a ngaihtuahna hman lai va nghah bak engmah thil tih dang ka nei chai si lo. Bawihtei te an rawn leng tih pawh hre ve vek a, a sual thlak tak zet. Abigail-in chaw rawn ei leh tum vangin U Ziri chu a phun bul bul a, Abigail-i nen zia thu hlir a ni sawi ni. Mi hi a duh duh dana min tih kual a tum a, a pawisa leh a neih ringa khawsa ka nih loh tehlul nen mi hi han hmusit ve khanglang leh nghal a, tiin a insawh deuh charh charh a, ka dem lo, ni rei lo te chiah ka la hre nain a mizia tur awm ang hi chu a lang tlang vek tlat a ni. Darli bawrah rawngbâwl kan ṭan a, kan pahniha kan bawl theih dawn vanga hmanhmawh lo pawh kan ni. Baia thlak tur bahkhawr a lo awm tawh loh vangin lei turin U Ziri chu ṭhenawmah chawhmeh dawrah lei turin a va kal a, a lei chhungin keiin salad a telh tur carrot ka lo chan thung. U Ziri chhuah hnu rei vak loah Abigail-i rawn lut a, min melh rum leh ringawt tawh. A mai mai ṭhin hian. A tui in zo chu tha te te in a chhuak ve leh mai ang chu tih laiin ka darah chuan a rawn nam deuh sawk. Mawli, i chhungten carrot chan dan tur pawn hrilh ve ngai lo che em ni? Hetiang hian tuman carrot an chan ngai lo, tiang anga chan hi ka ei thiam lo. Tiin bowl a ka carrot chan sa chu a bun kher a, ka thinrim lutuk chu insum hman loin a khupah chuan ka tlawh sak. A duh dana ka chan lo a nih pawhin khatia intih kher kha tulna pakhat mah a awm lo. A na, a na lutuk nu! Tiin a mittui chu parawl pur a, a khup chu dawm pah vang vang. Eng nge ni a? Ti a choka rawn lut nu Thlamuani chu a lo ṭah khum hlawp hlawp. Eng nge awmzia? A tih leh lek phei chuan ṭap uar tawh tak a ni. A carrot chan dan kha ka sawi sel a, ka khupah min tlawh ringawt a nih kha, a ti a, a insut hlawp hlawp. Ka nu, i va han sual em em ve, tho teh Bawihi! Nu Thlamuanin a ti chul a, Abigail-i tap ruah ruah chu ka va han beng chak tak, a la daw heh em em leh nghal. Sawisel ringawt ni se khatiang khan ka ti bik teuh lo. A khup ruh te pawh i ti khaw lo thei sin, ngaihdam dil vat rawh. Nu Thlamuani aw chu a vin tha hlar hlar khawp mai. Mahse, a thusawi chu ka zawm dawn hauh lo. Thiam ka chang ka inti ve tlat, kut thlak hmasatu ni mah ila, ka thil tih sa, khatia min zah pahna nei miah lo a rawn tih vang khan kei chuan thiam lo ka ti hul hual. Ngaihdam chu dil rawh, ka ban puam hmer nghek chunga nu thlamuanin a tih chuan ka ngawi leh thei ta bik lo. Ka dil dawn lo, ka ti fiah ta fak. I va han zak thei lo tak, dil rawh ka tih chuan dil rawh a ni mai, ngaihdam dil rawh. A au in a au a ni ber tawh. A tawng zawng apiang chuan ka ban a hmerna ti nghet a, a hmel en ai deihin thang a, kei aiin kum lamah upa hle lo sela chuan ka khawih let hreh miah lo. Ka thiam lohna pakhat mah awm loah ngaihdam ka dil ngai lo, tih leh ka kut a hmerna chu thinthlak ka rual a, min kohna te chu ka hai der lui hmiah. Ngawi rengin pindanah ka chho a, kan in lama haw ka chak leh tut tut tawh. Zosangliana mizia pawh tih tawh tehlul nen ka nun ti hrehawm zual tura Abigail-i rawn inlar zel a nih chuan ka tum aia hma pawn ka chhuak lo ang tih ka sawi lawk thei ta hauh lo. Pindan ka lut fel awr tih a Zosangliana rawn lut ve a, Mawitei biak tuma ka phone khawih lai chu min rawn chhuh hmak. Engvangin ngei lak ngawt, ka phone a nih kha rawn la rawh, ka ti cheu nghal hlar. Enge maw ka hriat a hetiang em em a ka thinchhiat tak mai le? Engtin nge Abigail i khui tih? Ka hnaih chet a rawn dingin ka hmai zawnah a rawn kun a, a sawi pawh ka sawi peih lo, ka chil per ka ui. Ka zawhna chu chhang rawh ro ding lian, eng nge Abigail i chungah khuan i tih? Min din hnaih tawh tehlul nen a la rawn kal hnaih bel. Ka la chhang ta chuang lo, chu chuan a thin a ti rim hle ni che kang a rawn hnaih zel vanga ka hnung tawlh lai chu a lamah min phih ta dawr. Hei bak ka zawt nawn tawh lo ang che, Abigail i khuh engtin ngei tih? A tih leh pah chuan ka dar tawn tawnah manin min thing ta nawk. A phu tawk a hmuh nih kha, chutah chuan buaina a awm em ni? A mi vawnna atanga tal chhuah tum chuan ka bei fat fat a, ka dar chu a ṭham tawk. Ngaihdam dil rawh. Ve leh ta ngawt ngawt ṭhin a. Ka dil dawn lo, thiam lohna engmah ka nei lo. Ka ti chiam. Eng ang pawn min ti lui mah se ka dil dawn chuang lo reng reng. Ani hnena ngaihdam dil khu ka ba lo. Tha taka ka sawi lai hian thu awi rawh. Ka dil dawn lo, ka thiam loh pawh ni lo. Engah nge min ngaih a hetia i duh dan dan a min tih i tum? A darah chuan ka nam nawk nawk. Nam leh tuma ka kut ka lek chhuak chu lo man betin ka kut a man beh lohna lam chuan ka kawngah a rawn vuan a, amah si chetin min pawt hnai zui bawk. Ham haih lutuka ka en chhoh chuan min lo en ve reng. A mitmeng chu a thip leh lutuk tawh tlat. Luhlul chhuah hi nuam i ti viau em ni? A mi melh dan chu a rapthlak hle laiin a aw chu dam thlap ang lawih a, min ti ham haih let ling. Nuam e, nuam lutuk, luhlul ka chhuah hian ka hlim a, ka nun hi a nuam thin, ka luhlul ka chhuah loh chuan ka thaw tha thei ngai lo, ka thawk te hi a cham lek lek zel, ka ti pang pang. Engmah sawi loin min en a, ka kawnga vawnna erawh thlah tawh. A kuta ka phone a ken mek ka lak thlak rualin kawngkhar a rawn inhawng a, Nuthlamuani leh Abigail-i ngaihdam chu dil rawh Rodinglian a rawn ti lut leh thawr tawh. Hawi, engati nge he mite chhungkua hi hetiang em em an kham awm hlawm mai le? Kal pawh kal that theih miah loh hi i hmu em? I chawhmeh chan dan a sawisel vang mai maiin hetiang hian i ti nia? tiin a check deuh tlat tlat a, a awi awm loh thlawt. Sawisel ringawt se chu khatiang khan ka ti lo ang, a bun vang chauh a ti ka ni. Chu erawh engmah ka sawi lo, sawi pawh ni la awmzia awm dawn chuang lo. Ngaihdam ka dil duh tak ngang si loah chuan an beidawng ta niang an inkuah chhuak leh ta chaih chaih a. Ka ngaihtuah chiang a, hetiang hi ka ni ngai lo. Midang kut thlak hi ka thil duh loh ber a ni a, mi in kut min thlak ka duh lo ang chiahin midang kut thlak kha ka duh ngai lo. Ka nuna Zosangliana lo luh tak atang hian ka mizia hi ka hlauh vek ti ila ka sawi sual lo chiang khawp ang. Rawngbawl tura ka zuk chhuk leh lai chuan choka ah lawmawma leh U Zirin lo awm a, U Zirin min hmu chu zawhna a lo ngah khawp. Ka salad siam lai siam zawm mawlh mawlh chung chuan Abigail-i min rawn tih dan leh ka tlawh tak dan chu ka hrilh a, lawmawma lah chuan a ngaithla ve kur a, a nuam teh chiam lo. Mahse beisei loh deuhin lawmawma chuan ka thlavang a lo hauh a, ka thiam lo a nih loh thu te, Abigail-i mizia chu hriatthiam a har thu te leh Thungrul ve zel mah ila a pawina pakhat mah awm loh thute chu min hrilh mawlh mawlh a, Nutla Muani fa nih pawh ka ring ta lo, an mize inpersan dan em em lutuk hi. Zanriah kan kil lai te chuan Nutla Muani leh Abigail-i chuan min melh no lo thin khawp mai. Pangha kana biak chang pawh chuan an chhang dawn lo maw ka tih hnuah daih te an chhang chauh thin. Hetianga chan ka ei thei lo. Ti si kha a plate khat hnur deuh thawiin Abigail-i chuan salad chu suak a, Carrot lai lai a thleng emaw tih mai turin a carrot lai chu a suak fuh chat chat a, tlaia a thil rawn tih dan kha a suahsual tukhum pawn vang mai mai niin ka hre tawh. Naktuk chu inkhawm ang aw, inkhawmpui tur ka neih ngai loh vang hian ka inkhawm khat lutuk a, hmun ka phiah laiin u Zirin a ti a, an inthleng a sil thung. A peih tho chuan inkhawm ve mah ila pawi ka ti em em hran lo. Naktuk a insuk ai tiin Panghaka te nupa leh Lawmawma thawmhnaw chu a su lawk a, Zosangliana thawmhnaw suk tel a tum erawh ka khap thung. A hminga ka pasal a nihna laiah a thawmhnaw bal suk chu ka tih turah ka dah ve deuh a ni. Tih tur ka nei chuang lo a tiin U Ziri insu chu ka pui a, a sawi danin Panghaka te nupa chu an inkhawm peih viau laiin Zosangliana te unau chu an inkhawm a la hmu ve miah lo a ni awm e. Amah, Zosangliana hi chu han inkhawm peih hmel hi a pu lo hrim hrim a, mahse lawmawm a zawk chu ni. KTP velah te inhman viau ka lo ring a nia, a u in a hruai khaw lo nia ka ngai hmiah. Nuthlamuani thawmhnaw tam bawk a, kan insuk zawh meuh chuan a lo tlai duai tawh. U Ziri pawh chu chau deuh tawh a ni ngei ang, a mitmeng a zuai ruih tawh a, mu tura tiin inchung lamah ka chhohsan ta thuai. I phone i bulah awm lo em ni? Pindana ka lut chiah chu Zosangliana'n a lo ti a, ka ipte chu ka dap rak rak. I pa nen kan inbia a, naktukah chaw kan va ei phei dawn a nih chu. Chhan pawh ka chhan hmain a lo ti leh a, an lo inbia tihna em maw ni? Ka phone ka en chuan ka pa miss call pahnih lo awm a, ka silent daih vangin ka lo hre lo a nih hmel. A tlai deuh tawh chu thuhran an lo inbe tawh tho a, tiin ka pa pawh chu ka be zui duh ta lo. WhatsApp ka en chuan Bawihtei leh Mawitei hian group an lo siam a, vawiina kan chhuahsan daih vanga an rilru hah thu chu an lo sawi nasa khawp. Group message mai ni lo, private message pawh chu tam tak a ni. Ka that thu hrilhin Mawitei chu naktuk tlaia kan ina chaw ei ve nghal turin ka sawm a, ka thawn rual rual chuan a rawn sin nghal. I pa in min lo sawm diam tawh, lo phei hma ang che u, a rawn ti a. Mut hmun thlengin kan inbe zui a, college lam boruak a nin thu te rawn sawi luam. A tuka kan inkhawm tur chu U Ziri nen chauh kan inzui dawn emaw ka tih laiin Nuthlamuani chuan amah zui turin min ti mauh mai a. Tum loh deuhin U Ziri nen chuan a hnung kan zui ta zawk. A kal pel apiang te chuan biak an tum emaw tih mai turin be tu lah chhungah. Kan in lama phei tur kan la nih vangin chawhma inkhawm ban veleh U Ziri nen kan haw a. Nuthlamuani erawh a thiante nen thlan la hoin ka hria. In va ei pawn rei lo ula aw, a khawhar thlak dawn emai. Haw kawngah chuan a ti mawlh mawlh a, a hma thei ang bera kan haw tur thu ka lo hrilh ve mai nain kan in han chhuahsan leh chu ka hreh leh tuk dawn tih ka hre chiang. Inchhung kan va luh lai chuan tumah kan hmu lo nain thutkhawmna pindan lamah chuan awm an awm tih hriat takin tawng thawm a awm a, mipa leh hmeichhe tawng thawm a ni. Bun kher kha tulna pakhat mah a awm lo, midang chuan i thlavang an hauh maithei, mahse kei chuan ding i thlavang ka hauh zel dawn, kan mo a ni a, kan chhungkaw zinga mi a ni bawk. Kei chuan ka farnu ang chiahin ka en a, a lakah eng emaw i ti leh nih chuan ka en liam mai mai tawh lo ang, titu chu lawmawm a ni. A thiam vek bik lo aw, ka khupah te nih kha min tlawh ni, ka nun puma kut ka tuar vawi khatna, Abigail-in a tih chuan nui hawk rin a zawm a, thawm chu kan ngaithla uluk khawp mai. I chet dana ngeiawm tehlul nen a tlawh ringawt che a i van nei zawk a nih chu, lawmawm a tih leh hnu chuan chhanna a awm zui tawh lo. Thawm lo chhuahna lama kal ka tum lai takin Lawmawma chu kan lam panin a rawn kal a, min hmuh chuan a rawn nui phei var var. In lo bang tawh ni maw? Ka u pawn inchungah nghah che kha, a lo ti var a. Inthlak te ka la ngaih vangin ka chhohsan ta rih. Lawmawma chu ka belh chian pauh leh a fel zia ka hre hnem telh telh ni maiin ka hria. Nimin tlaia keimah ber min fuih hnu kha chuan a ngaihven zui ka ring tawh miah lo kha nia. Khatia lo tih zui kha ka beisei loh tawp thil a ni. Pindan kawngkhar ka hawn chuan khuma Zosangliana lo thu hi ka va hmu hmasa ber a, a phone a lo hmet mual mual. Ka thawm a hriat chuan a rawn hawi chhuak vut a, mahse rei a ni lo, a ngai tein a phone chu hmet leh mawlh mawlh. Tunah kan kal nghal dawn em? Tia ka zawhna pawh chu tawngkamin min chhang lo a bu nghat a, eng nge maw tih ve ni? Kan inlek a kal tur kan ni bawk a, tiin ka thawmhnaw lum chhuahna atana zahpui awm chuang si lo tura ka ngaih chu ka la chhuak a. Pindan chhunga awm ve reng vangin inthlak theih ni hek lo. Ka thawmhnaw thlakna tur pawm ṭun chungin bathroom ah ka lut ta ngawt. Ka va chhuah leh lai chuan tukverh zawnah dingin cigarette a lo zu a, a phone chu bengah chuk tuah ran bawk. Tunge maw biak ni? In lo thlen dawn hnaihah min rawn be leh rawh u, tiin a hmet tawp zui a. A mut chu fuh hmel teh chiam loh khawp mai. I hman hunah rawn chhuk thla rawh, a ti a, a chhuak zui daih a. A tawngkam apianga thu pe aw tel thin hi chu ngaiah ka nei ve deuh tawh. Inhnuaia ka chhuk min lo hmuh rualin U Zirin pawna min lo nghah tawh thu min lo hrilh a, haw har lo tur chuan min chah mawlh mawlh. Ka kut chu vai loh lohin kawngkhar lam ka pan hlawk hlawk. Kan ina kal tur kan nih vang aniang Zosangliana ruala chhuak tur ni mah ila ka phur khawp mai. A motor bulah Abigail-i leh Lawmawma ten an lo din chilh a, ka awmna chu la hlat tham deuh vangin an tawng ka la hre thei mai lo. Pen li vel ka pen leh hnu chuan an tawng pawh ka hre thei ve tawh. Chu lamah kan kal dawn lo, Lawmawma lo inthlah tir mai rawh, Zosangliana'n a ti a. Ani tih buai ngai lo, in kal chen chen a ni mai, Abigail-in a tih lai chuan an bul ka thleng fel tawh. Buai lo ve, kei pawh chhuah ka ngaih dawn tho chu, ka u te chuti khan an nupa in lo va kal rawh se. Lawmawm a tih ve leh takah chuan rin dan ka nei thiam deuh kuar. A mitmei lut tura min tih hnuah Zosangliana chu motor ah lut a, luh ve mai ka tum lai chuan puar deuhin va ei ru, lo hawh har lo ula, lawmawm a rawn ti hlauh a. Ka kut chu vai zeuhin motor ah chuan ka lut ve ta nghal. Kan ngawi dun chawrh chawrh a, a mut chu fuh lo tak tak niin ka hria. Ka va en chang apiang chuan a beka thisen zam te chu an pawng tawlh tawlh zel. Chaw kan ei dawn vang hian a lungawi lo a nih ka ring a, engmah erawh ka sawi lo. Ngeiawm deuh deuh khan min chhang leh ang a, kan inhnial lehna mai mai tur. Ka phur lutuk vang nge kan boruak hrehawm ka tih vang ka hre lo. Kan in leh Zosangliana te in inkar chu thui ka han ti mai mai khawp a. Kawng free tha hlauh lo phei se chuan a rei ka ti leh zual ngawtin ka ring. A tlan a tlan ve ta na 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 chu a tawpah chuan kan in kawt kan thleng ve ta. Ka nu mitmei ven ve tho ngaih vangin Zosangliana motor hun rem hun te chu ka han nghak leh rih. Motor rang kan chhuak min lo hmuh ve leh kawt laia ka pa lo tei kual ruk ruk chu kan lamah lo phei a, ka ngaih bel nge ka hre lo, ka hmu tar riau in ka hria. Ka rin ai daihin in lo thleng hma mai a. Tawitea min nuih chunga tih chuan chhungrilah eng emaw danglam a awm. Ni rei lo teh chiah kan la inhmu lo a nia, pasal ka neih hma ai khan a tar. Chawhnui inkhawm dawn lo em ni? A dar a kuah thak pah chuan ka ti a. Ka kuah thut vang chuan a hrilh ka ti hai deuh ni tur a ni, a ding deuh dat a. Rei erawh ni lo. In lo kal dawn sia ka tia, chuvang mai mai chu mawle. A lo ti chuar chuar a. Ka inhrethiam bik lo. A hmel ka hmuh hian ka nu in a inthiam loh thu sawi kha ka hre chhuak tlat a, chu chuan keimah ah lainatna pian tir a ni. Ka laka chet danah ka lawm lo va, hrehawm a tih ka hlau leh lawi si. Ka hriat chhuah tak chu, a laka ka thinrimna ai kha chuan amah ka hmangaihna hi a lo nasa zawk daih a ni tih hi. Chu hmangaihna chuan amah lainatna te, ngaihdam mai duhna te min siam bawk. Ka pa a ni miau a, khawvel hi vawi khat mai ni lo, vawi tam tak hel chhuak pawh ni ila, a ni lo chu pa dang ka nei tawh dawn lo. Chuvang chuan a nihna ang anga ka pawm mai a ngai a ni. Sum duh lo mihring hi khawvelah hian kan awm mang meuh lo va, chung sum duh karah chuan a lo duham fal deuh a ni mai tih chu keimah leh keimah ka inhrilh mawlh mawlh. Midang khawiah nge? Ka tih lai chuan varanda kan rap tawh. I nau chuan Mawitei a inthlak pui a, i nu chuan inchhungah chhun ei tur a siam a nih kha, tiin ka pan min lo chhang a, Zosangliana chu be zui bawk. Ka pa chuan han be ve luam bawk mah se a chhanna erawh a chuti teh lua lo. Inchhung kan luh rualin ka pa leh Zosangliana chu ka kalsan a, choka lama thawm siamtu chu ka nu ngei a ni. Ke ka ur nge mawni dawhkan hnawk deuh nuai chu lo ti fai a, min hmuh rual chuan a thil tih lai chawlhsanin min lo pan a, min kuah vang vang. Kan awm dan chu a kum a kum tel teh meuh inhmu tawh lo te pawh kan ang. In lo kal hun tur engmah ka hre si lo a, i rawn thlen huna i ei ah ka tia, tiin oven chu a kawk ta zeuh a, ka rin dan chiah a ni. Ka pa hian chaw ei tha lo em ni? A va cher ve, a tar si. Min mawlh reng vang chuan ka zawt lo thei lo a ni. Chaw chu sawi loh zan pawh mawm ang ngai lo. Tawngkamin a sawi chhuak lo na a, a ngaihtuah che tih chu hai theih lo. I pindanah te hian a lo han lut leh tawp zel a. A harh chhuah theih nan amah leh mah khawdur a insiam a, a khawdur a kian a, a inhmuh chhuah fel meuh chuan a tlai zo tawh nih saw, a ti nuah nuah a, a thil tih lai chu a tih chhunzawm mawlh mawlh. Ka thinrim hran tawh hleinem, min ngaihtuah lo turin hrilh rawh. Ka nawmsakna duh vangin alawm hetiang hi a ti. Eliza pawn min duat lutuk, midang pawn min duat, ka ngaihtuah awm lo ania. Ka thil sawi mai mai chu keimah ngei pawh hian ka awi lo lutuk. Mahse an ngaihthatna tur anih chuan hetia tih zel phawt hi ngai rih tlat a ni. I ti tak tak em? I hlim meuh a maw? A aw ah chuan rinhlelhna aw ka hre thei. Ngah nge maw ka hlim loh bik ngawt ang le? Ka hlim lutuk. I pangpar duh deuhin par a chhuah dawn nia i hlim dan ang chiah khan nitin nun ka hmang thin, ka ti leh ta hmiah hmiah. Ka dawt sawi chuan pawi a thlen thui em lo turah ngai phawt teh ang. Nimina i nau rawn leng haw khan a hrehawm ngawt ang, kan inkawm laklawh laiin a rawn kai hrang daih a, a chhuahpui daih. Hmeichhe pakhat lo awm ve lah khan a u kha rum deuh deuhin a melh a, a ti mai si a, ka nu in a ti a, ka nau zet chu aw. Kha kha maw, a thiante nen min inhmelhriat tir a duh a, a hmanhmawh deuh vang mai mai nih kha, tawng tam zawk zawk chi ni lo va, ka ti leh chu ka inthiam tawh bik chiah lo, ka phuh chhuak hnem tawh malh malh em a tin ni. Harsatna i neih chuan engmah sawi hreh lo la, nangmah in lo tuar ngawt ngawt suh aw, a tih leh takah chuan bu nghauh nghauhin a pangpar chungchang chu ka sawi kaipui ta daih. A pangpar chanchin sawi hi a thil nuam tih ber a nih vanga a pangpar chungchang sawi kher ka ni. A tawng mawlh mawlh lai chuan pawn lamah thawm a rawn awm a, An lo thleng tawh, tia hmeichhe rak chel chul chu tunge nih ka hre chiang lutuk tlat. Phur deuhin choka atang chuan ka va chhuak a, kawngkharah Mawitei nen an rawn inzui lut ve chiah. Engkhaw sawi set set loin an pahnih chuan ka ban rek tawn tawn an vuan a, in chung lamah min kai chho nghal hlawk hlawk. Enge a? ka tih pawh chuan min chhang lo reng reng. Bawihte pindanah min luhpui a, a hrilh hai thlak lek lek. Nimin khan enge thleng engmah zep nei loin sawi vek rawh an ti nghal khar khar a, teh daih thin chuan a. Engmah thleng lo, a thiante min inhmelhriat tir a, a bak engmah awm lo, min ngaihtuah suh u. Ka tawng lai chu Bawihte-in min rawn pawt chat hmiah. Mahni ah pawh u Nathana hnek a ni lawm ni, chhan chhanin min hrilh a ka hre leh vek, a ti duh dah thin che em? A tia. Awi, enga ti nge maw mi hian an tana tangkaina pakhat mah nei lo tur hi an lo sawi a, an lo buaipui ve peih em em le ka ti thin. An sawi loh vang khan an thih phah dawn pawh ni tawp si lo. Chutiang engmah ni lo, Nathana nena inhmun tum kha an pain a lo thik a, a hnu khan Nathana pawh kha ngaihdam a dil a ni lawm ni? Chhan dan tur ka dap kual lai chuan Mawitein min lo tih khalh a, thaw veng huai. Chu pawh lo ni se, i nau ka nia min hrilh ve zel rawh, thil zawng zawng hi nangmah tih tum vek thin suh. Bawihteiin a lo ti hlak hlak a, chhang loin ka bu nghut nghut ringawt. A sawi duh sawi zo ta niang pindan atang chuan a chhuak ta daih a, a chhuah rualin Mawiteiin thaw ka rawn la hawk a, kei pawh chutiang tho chu ka ni. A ngaihtuah thin khawp mai che, ka bulah te hian i chanchin hi a sawi nasa thin a nia aw, i lo ning ang tih a hlau a, a rawn be hreh thin zawk che a. A chhuah takna lam thlir vang vang chung chuan Mawiteiin a ti sap sap a, naupangte nih lai tang tawh a ka bula tap chawt thin a ni a, kan mut thanna pawl a rei lo. Mawitei chuan kim chang zawkin Zosangliana nimina min hruai chhuah chhan te chu min zawt a, min hruai chhuah chhan pawh ka hriat bik loh thu hrilhin rei fe chu kan ti ti. Phone ah hi chuan duh angin engmah sawi theih thin lo va, chhun lamah class a kal a, zan lamah ni se Zosangliana awm ve kur tawh thin bawk si a, hun remchang kan tia kan sawi hnem khawp mai. Mawitei sawi hmangah Upuipuia lungphun te pawh an lo tum tawh a ni awm e. Nathanan chanchin min rawn hrilh miah lo chu ka la na deuh tlat a, mahse engmah ka sawi chhuak lo thung. Thingpui in turin ka nun min rawn ko a, thutkhawmna pindan lam ka va hawi phei chuan thenawm pa rawn leng a, an motor thar neih tlo loh zia chu ka pa hrilhin an tawng tui ngang mai. Zosangliana erawh an sirah a thu ngawi ngul a, a melh ngai chu melh run run reng bawk. Engtin maw ko pang chu i sut theih? Zir tawp ni chauh khan in la thar a ni lawm ni? Ka pan a tih chuan thenawm pan. Nimin zingah ka khalh ve chhin mawle. A escalator kha a brake emaw ka tia ka rap vak a, dut a tia ko pang ka lo su fel der tawh tiin a lo chhang a, a va han awm ang lo thei tak. Choka lama kan luh tak avangin an tawng chu ka ngaihven zui tawh lo. Thingpui hi lo va sem ula, Bawihi, Eliza bulah sawn va thu rawh, hrehawm a ti lutuk palh ang, ka nun a ti a, a va han phur awm loh thin. Hnial chi ni hek lo, thingpui chu chawi pheiin ka sem zawh ve leh Zosangliana bula thutna awl ah chuan ka thu a, ka pa leh thenawm pa pawh chuan motor chungchang bawk a nen la sawi ni. Ka pa ten tawng bawrh bawrh laiin keini pahnih erawh kan ngawi kar a, choka lama ka nute awm an rawn phei hnuah ka tawng ve leh ta chauh. Zosangliana bula awm hi chu a tawng tlemin a tawngkam a bung thei si a, biak hi a huphurh awm ngawih ngawih zel. Chu mai piah lamah a mizia leh amah hrim hrim chu hawsa hlur ka nih vang hian a bula tlangnel taka tawng chu harsa ka ti. Ka pan zan inkhawm te duh dawn avangin chaw pawh kan ei hma khawp mai. Zosangliana chuan haw rawt mai ka rin ruk viau laiin Dariat bawrah pawh chuan engmah sawi lova aman haw tih hma chu ka rawt duh bik lo. Mawitei nen Bawihtei assignment kan tihpui a, kan haw dawn meuh chuan inkhawm ban hnu a ka pa committee pawh inthlak fel diam tawh. Pawn thlenga min zuiin kan tlan chhuak tur chu khalh fimkhur ang che, thenawm pa ang khan a escalator te kha a brake emaw i lo ti ve nge, a u kha him pialin thlenpui ang che, thu tak deuh hian Bawihteiin a rawn ti a, Zosangliana hawi hai khawp mai. Ka nu chuan Bawihtei chu a kheuh zeuh zeuh a, a ngawi zui ve mai bawk. Christmas kan hnaih tawh bawk nen kawtthler chu an chei mawi tan a, thalai rual inkhawm bang ni awm takin thla an han la te chu eng ti zawng emaw ni tak hian ka lung a ti leng a, pasal neih hma bawk a ni ka ngaih leh tak ni. Vote ka tih tak deuh avangin glass chu up mai ka tum a, chutih laia kawng sira ka thil hmuh vang chuan ka thil tih lai chu ka tawp chawt. Ani pawh chuan min rawn hmu niang phawk zet a rawn mengin a hmeichhe kuah lai chu thlah a, kan tlan liam ve chiah. Amah ngei a ni, Nathana. Khawiah nge maw kal dawn ni? Ka hriat lohin ngaihzawng te lo nei a, he pa in la hrang lutuk hi engtin emaw tih deuh a ngai a ni. Ka phone a rawn ri a, Nathana hnen atangin a ni. Rang deuh tak hian ka la a, lehlam thawm chu a ri deuh ṭawk ṭawk. A rawn ṭawng hma chuan vawi thum lai chu ka hello hman. Khawiah ngeng ka la? a rawn ti a, a aw ah chuan rinhlelh awm a awm leh ta tlat. Kan inah chaw kan ei phei a, nang khawiah ngei kal zawk? ka tih lai chuan ka beng chu ka chhi uluk leh tawh viau. Ka thiannu nen kan leng chhuak lawk a, a tih leh takah chuan ka chiang ta khawp, ruih chu nei leh tawh chiang a ni. I aw dik leh tawh lo, engati nge? Zawt lo turin ka insum hman thlawt lo a ni. Ka in lo, rang deuh hian a rawn ti a, a va han awi awm loh tak e aw. Dawt sawi lo teh Nathan ka ti hman awr. Ka bula mi chuan ka kuta ka phone hum lai chu a rawn phih thla sawk a, a hmet tawp zui hmiah nia. Mai mai chuan a. Eng nge hriat leh pek tawh a, ka phone kha min pe let rawh ka ti teuh hlar a, suahsualna chi tin reng hi a kawl khawm ni berin ka hre tawh. Ka phone kha min pe let rawh Zosanglian ka tih te chuan ka sawi hre lo ang hmakin zu han awm thei a mawle. Ka tawng chu i hria em Zosanglian? Hria e, a bengchheng khawp mai a ti a, a bana ka va chum rual chuan a ding chawt. I awm mai mai thei lo em ni? Accident a thih i duh zawk nge? A awki chu a sang khawp a, chu erawh ka ngaihthah lui hmiah. I bula awm reng ai chuan ka duh daih zawk, ka phone kha min pe let rawh. Amah aia vin mah hian ka ti a, hma lam chu enin a tlan chhuak leh hmiah. Ka phone lah chu a ri reng a, Nathana nih loh reng ka ring lo. An in kawta din thleng chuan ka phone min pe let turin ka ti a, a ni erawh in kam khat mah a chhak chhuak tawh lo. Motor atang chuan a chhuk nulh a, ka dawh theihna a pan sawt viau tawh. Chhuk ve nghalin a hnungah chuan ka zui a, ka phone chu ka la dil pah reng bawk. A ipte chu dap ruk ruk a, ka phone chu min pe ve tawh mai dawn emaw ka tih laiin a phone zawk chu min rawn pe a, a hrilh hai thlak duh ngang mai. Zan in chu ka phone kawl mai rawh. A ti daih nia, eng atan nge maw phone chu ti se min tih le? Ka phone alawm ka duh, i phone hmang hian eng nge ka tih anga? A hmai zawnah chuan a phone ka lek pah va. I phone ka kawl ang, tul ka tih hunah ka pe ang che, tiin a kal ta daih. Dil luiin awmzia nei leh dawn lo tih chu chiang tawh tak ka ni. A rang thei ang bera Nathana biak ka ngai asin mawle, a mutthilh hun ka chang tawh mai niang chu. Inchhung kan luh chuan a lo reh thuap tawh. A tlai deuh tawh vangin keini pawh chuan inchung lam kan pan ding a. Ka kawta Zosangliana phone ka hum a rawn rik chuan ka en vat. Number hlang a ni. Ani phei chu pindan chhungah lut daih tawh. Ka phone min laksak bawk a tiin a thu pawh hmu hmasa lo chuan a phone chu ka chhang ta hmiah. Hello, Zo! Hmeichhe aw tliang nalh tha deuh mai hian a rawn ti a. Khai a! Hello, ka ti fel awr, tungei nih? A rawn ti chhum ta hmuk. Nichin lawka tawng dan nen chuan inthlau tak a ni. Kan pe lawk ang, lo nghak rawh. Pindan a luh ka rual a, Zosangliana lo inthlak lai chu panin a phone chu pek ka tum a. Tha te te in a la ve mai dawn emaw tih laiin phone chu bih zuk a, ner sawk chungin a mute hmak nia. Ka mutthilh tawh thu hrilh ang che, tiin a unmute leh a. Loud speaker a on hnuah phone chu min pe leh a, ka va han ti dawn lo lu lai tak. Ngawi rawh aw, heta hi awm, kan pe lawk ange. Nui chunga tiin phone chu Zosangliana hmaah ka lek a, lehlama mi pawh chu rawn hello no leh ralh ralh tawh tak a ni. A thin ka ti rim hle ni ngei tur a ni, rum zeta min melhin phone chu phih thlah a, min tih dan lakah chuan nep te ni ka ti lo thei lo. Ka tum lo ka tih tawh kha, he thil chungchang hi chu tawp rawh se. A tih nghut nghut lai chuan bathroom a luh mai ka tum a, ka kal pel fel awr tih ah ka kawngah chuan a rawn man a, a lamah min pawt hnai zui hmak. Min thlah teh, Zosanglian! A kut lak thlak sak tum a ka tih leh rualin a kut khing lehlam pawh chu rawn chet a, amah si chetin min vuan a, phone chu an la dah lo tih hriat takin a dar hmang chuan a bengah a nawr a, kan inhnaih em vangin lehlama mi thil sawi chu chiang takin ka hre thei. I mak ngawt mai, kawng engkimah hian i luh lul a nih dawn hi. Mipa tam tak hian an ta ka nih theihna turin an bei a, ka duh ber nang lah chuan min hnar reng mai bawk si. Nui har har chung hian a rawn ti a, Awi, ka ten lutuk, keimah hi ka lo zak, a zahthlak ka zak ngawih ngawih. Kan nu lungawi lo tawh tlat, min lo hrethiam lawk rawh, tiin phone chu dah a, khuma theh thla zui hmak. Luhlul nu, ka thui awih vangin i thih phah dawn em ni? Ka kawngah la vuan cheu. Min thlah teh, ka ning a nia, ka tih lai chuan ka mitah tak min en a, min thlah tum hmel a pu eih lo. Zosanglian, Umm, min thlah rawh, ka awke zaidam ka la hmang ve hram hram a ni. Engvangin maw? Min vawnna chu a ti nghet leh sauh tawh. Min thlah tawh teh Zosanglian, ka kal duh tawh. Ka nam pah nawk nawk. Ka thui awi tawng em? Fiah fak hian a ti a. Awi dawn lo kher mah ila ka bu sawk sawk. Min thlah vat vat se ka ti rih ber. Ka kawnga vawnna thlah rual chuan rang lutukin ka mutkawr ka ban a, bathroom ah ka luh san ta nal nal. Ka inthlak zo ka va chhuah leh lai chuan khuma thu chungin phone a lo khawih a, Awi, ka duh thei lo. Mawitei nena kan inbiakna kha lo chhiar ang tih ka hlauh luat a, ngaihtuahna fim pawh ka pu hman tawh lo. Thinga! tih leh a lama tlan phei ka rual a, ka tlan chak hle maw ka tia, Ka phone chu lo hum tha leh hman tho. Min pe rawh, ngati ngei lo en a ka phone a nih kha tih leh a kuta phone a ken chu phih thlak sak ka rual a. Awi, mahse, a phone ken lai mek chu ka ta ni reng reng lo. I phone maw ni a? Thle buk chung hian a ti a. Engtin nge ka phone te ka hai theih zawk le? Hahthlak hian. A ni leh lo, tia pek let leh mai ka tum chu, Kawl rawh, tiin a tho thur a, bathroom ah lut zui ta daih. A mut hun chan chu a ngai ta ngang dawn a nih hi.